Aw, vawiin hi March ninga kum 2025 a ni a, kan hriat tawng khan nizan hmasa lamah te helai kawngah hian hmanhmawh deuh hlek leh lirthei tam avang khan duhthusam loh deuh kha awm avangin Khuangpui lam branch YMA leh VC ten tang khawp mai hei duty an insiam station te siamin ei nimin lamah a DC ho an thlir an han thlir letna te pawh kha hei kan hmuh ang hian hma DC ho pawn an lo la tawh a tichuan eh vawinia erawh chuan VC leh YMA ten theih tawp chhuahin tan an la a tihian traffic an tang bawk a theihpa tawp an han chhuah a tichuan vawinia zing dar sawm vel bawr tang khan Khuangpui lam area hi kawng han siam chhunzawm a a side lehlam a zat ve ni nimin lamah an ti a vawinia a zat ve a fuh leh tawh tihna a nih chu tihian VC ten an vei a thahnem an ngai a tiang duty pui a hei kan hmuh ang hian an rawr a chhum alkat ra chhuan te sa tha em tih te pawh an vil uluk tawh khawp mai hei temperature nen hei ti hian an han teh ta zat zat mai a ni an fimkhur a an tang bawk a khuangpui lam khawtlang hruaitu yma leh VC te eh. Kawngpawi tha zual tura ngai la, hei kan DC member te an ni Khuangpui lam lam maw? Ti hian an han thawk mup mup chho a, ti hian an hnathawh dan kha uluk leh zualin kan thlir tlang leh dawn a ni. Ti hian hi. National Highway tih takah lirthei kal hi han vei vakin tam em em mai a, harsatna tam tak a awm thei a, khaw chhung pawh hian hian a tawrh phah deuh tiin an hria a ni khawtlang hruaitute khan chuvangin han duty pui a hei an uluk khawp mai kan hmuh hian engineer hian an vil reng bawk a, helai thawktute hi NHIDCL hnuaia Balaji te an ni kan tih tawh kha. Tichuan helai hmun hi Khuangpui lam area kha la ni hei. Aaa lehlam pang zawk saw ding lam saw chu dil thei chi hrang hrangin a tlan thei tawh a ni, zawh thei tawh a. Mipui niah hian aaa kan thlir atanga a vei lam pang kawng zat ve lam hi han khawi chhunzawm leh ta a ni a hei. ZPM Kolasib Block President te pawh aaa kawng an vei nge ni dawn hei an hmel kan hmu a, kan hmu hei Pu Pu Ruaia. A ni Kolasib ZPM Block President kha a ni. Tihian kawng thar khan rah lohna atan heti hian yma leh VC te an duty a, a helna te an han kawh hmuh a. Tisawn nimin te nimin piah lam te an siam te hi chu a zawh pur pur thei tawh a, tura kan hmuh lai mek hi a la lum tha khawp mai, la sa vut vut mai a, thlan a tla bawrh bawrh thei ni bulawm phei chuan. Tihian an han ti chho zel a, tihian hei tuna kan hmuh lai mek ah hi chuan Khuangpui lam area tho kha a ni a, Kolasib SP office bul kha a nia, helai phei hi chuan ding leh vei ah hi black top vek tawh a nih vang hian tlan a nuam tawh khawp mai a, hei tunah chuan nileng a kan awm hnuah tlai lamah an hna chanchin kan han thlir. Tlang leh dawn a ni. Tunah hian tlai dar nga leh minute 45 a lo ni tawh a, khua hi thim hnai tawh khawp mai hei. Kawng tha tlan hi chu nuam a ni, heng te pawh ti hian speed sawmruhin an tlan a, a sawh lo viau mai, a nuam viau mai. Tlan zel ila e hei uaime traffic duty te pawh an lo awm leh tawh a. Ti hian a intlan chhawk a, hei kan VC member te kan yma hruaitu Khuangpui lam lam maw hruaitu te an ni ti hian an lo ti ding a, chhan chu intlan chhawk a nih loh hi chuanin helai an rawra chhun thar hi an a lum lai an rah vaih chuan a practical in kan hmu tawh a pawi thei a tikhan Aizawl lampang atanga Silchar lam pan an chhuah mek a ni tuna hian an kal mek a thil zel phawt ang hetia intlan chhawk a nih loh chuan an kawng lei thar kha. An han rap thin a, a thil a, a inchar leh thei tawh si lo va. Chuvangin e, tunah chuan Silchar lam atanga Aizawl lam kal kha an chhuah ve leh mek a ni. Tihian a hmunah hian Khuangpui lam BC leh YMA ten hlawh pawh beisei lovin kawng tha kan nei theih nan tiin veng chhung area hi chuan vil tawp mai a ni he chhuna zanin. An fak awm khawp mai. Branch dang te, khaw dang te pawh kha in rian rawn tih ve hunah chuan i lo vil ve deuh teh u, request kan siam teh ang. Kawng tha kan duh a, hun lai kan vil that lo hi chuan a pawi thin a, a chhiat tawh hnu a sawisel awm lo. A hun lai hian vil uluk ila, kawng tlo leh tha pawh kan nei ang. Tihian hei tun chuan dar uk leh chanve lo ri der tawh mai hei tihian. An la thawk mawlh mawlh a ni. Contractor ho hian an khawl nen ti hian hna an la thawk a, an tang khawp mai ni pawh hian March tha chhung an zawh loh kha chuanin dawt sawi kha a ni tawh dawn a. Kolasib District Drivers and Owners Association Joint Action Committee te khan an vo khan nasa mai bawk sia, tin Kolasib DC. Pu Robert-a pawh hian meeting-ah te pawh khan lo invo khan nasa tawh a, a zawh ngei an tum a ni. An tang viau a ni company lam pawh hi. Pawh ni se hma bak hi an lo ngah khawp mai a, hei kan hmuh ang hian intlan chhawk a ngaih miau vangin traffic han zam chang te awm lo thei lo va. Kan chak lakna kawngpui ber, kan lifeline pawimawh lutuk kawngpui kha ni sia, ringu lut pawh hi a ngai viau reng a ni. Min thlir zel phawt ang. E hei Aizawl lam atanga Silchar lam pan pawh an lo ti ding a ni. Intlan chhawk a ngai kan tih tawh kha tihian hei. He ti khawpa kan viluh uluk chung pawha kan kawng te la tha lo a nih chuanin a ngaihnawm tawh lo. A mixture dan te tih dan formula te kan hre ve si lo a ni. He ka tui security he lam duty Aizawl lam duty a nih hmel e. Tihian Aizawl lam pawn an kal mek avang hian Aizawl lam atanga Silchar lam pan khan lo ding ve leh thung a ti a. Tlan chhawk a ni a, tuna saw kan hmuh mek ding lam te saw nimin te, nimin piah te, nizan tih velah an chhunah khan rah nghal theih mai zel a ni. Tiang hian tang khawp mai a, keini kawng chhia hmu thang kha kan nia, kawng chhia hian kan tlan rei tawh a, kan lir thei ta pawh engemaw zat a chet sual phah a, tin a chhiat phah nasa bawk a. Nunna chan hial te pawh a nawm phah thin reng a ni. Chuvang chuan kei ka vei a, kawng tha hi kan nghak hle em em a ni. Chuvang chuan a vil pawh kan vil uluk thenkhatin a chhia pawh kan ti lang a, tha pawh kan ti lang a, lo politicize ve em em thin. Tiang rilru kha kan pu ve lem lo tih te pawh kha thlir te bul mipui te hian min hriat sak ula ka duh a. A kawng tha hian eng party mah sawi lo, mirthei leh milian pawh a sawi lo kawng chhia leh kawng tha hian a inang vek. Chuvangin tute emaw insawi theih nan emaw, tu tute emaw chirh theh nan te emaw lo hman ngawt chi ni lo. Chuvangin kawng tha kan neih theihna atan hian khawt tinah kan branch area kawng a rawn siam a nih chuan Lo tawiawm a, a that leh that lo te pawh lo vilpui deuh hi khaw leh tui tha nihna a niang. Kan kawng te pawh hi kan dim a ngai. Kawngpui a insuk chin te hi a chi vak lo maw? Tin kawng tha hi kan han nei chauh a, a tu tu ten emaw laih khuar dan an lo zawng leh fo thin te pawh hi kawngpui siam lai emaw siam hma tal hian ching ila. Tunah pawh hlauhthawn awm deuh chu tiang kawngpui tha nuam deuh kan an nei anga tu tu ten emaw an rawn lai bung leh ringawt anga kan kawng tlo loh phah leng tih pawh kha lo awm khawp mai. Umm hian hei kan hmuh ang hian yma lam duty te thil an awm bawk a kawng tha tak kan nei thuai thei tura ngai ta ila khawl changkang ten an hmang bawk a. E kawng tha kawng tha ka nei tawh dawn e a lawmawm a hlimawm khawp mai a phurawm khawp mai. Engpawh ni se tun tum tan chuan kan duh tawk leh phawt ang a, tichin kha vawiin nia Khuangtui lam area kawng siamtu ten an rawn siam kan thlir theih chin chu ni sela tha phawt u le.